thliru te chi bai vek ole hei voin hi March ni khat aria sang ni som hi pathum mani ani kum December lama traffic has been order alo chhuat tawngin voina tang hian ISI mark chuang le atluk pui chin aya chia quality chia helmet kum reng te chu man tran to tur ti ani a strict taka kalpui to tur ti ani a khai man turan tam rem hle niang mun tin maya an ziak mol maya te hian mun khatan man sen lo te adot le lama midang in an lo ti le zela engza tak tling kho mang mo voin tlaya hria tanga nak tu jing chibai mizoram le zone dai fim vela a hria the meng chon man za report kim chang te chu ai a shedu kha choni lo ngai ven don ne ti chuan a hei ti hian BIS standard ina apom chin aya thalo zong te chu man to tur nia chung zinga chuan tun lai kan khum la re me mai satel helmet te tin NXT kan tiang chi te beng khu zo lo te tin Ozello kan tiang chi mani cycle helmet a kan khum mang chi ko chek ang chi te kha pom ani talawa hatiang an pom lo thu kha chu an soi chuak nem fo voina hian khum man tam man la tam em maya enga tinge ni yang an ni kan hai nge March ni khathi kan hai nge thlathum chuang warning pek kan ni to a ni hi kan hai nge ni anga an man nge man lo ti fin fiatum hian kan chuak ve shim ti hi ril ru lo om dewa an man kan enforce don ti in rei taka tang to khan in hria tir to ania chuti chunga kan la chuak lui tra la min lo man ani hi chuan thiam thu soi tur kan nei lo in soi fiana tur kan nein ka shelawa amaro chu tu lo taka emo shrei lok lem lo min lo man ani chuan thu shan lo ni ta se an enforce don ti chiang takin ama tang to in an soi lok fe to chu min hoi tianga man nga ya kan lo om ta fo hi chu amak katia kan la soi sel ta fo nei phei chuan ke mani zo kan de mama kan thiam lo fe zok ti na ni chu takara makkalati cheu mai chu law enforcement athok sarkarina chhor nge kan police te le hetiang lama thok tu ten hetiang helmet tuna an man ange la khum hi amak kati then khat chuan an ti dinga an man ang chumo man tura ngai taila hetiang enforcement lama thok le ngal force lama thok le ngal ti mayang aman thei tu zok at dan keng ko tu zok tunak kan dan mani Mizoram Aizol mai ani lo danga district danga po an keng ko ve vek ti sheta ila a thapha tang ti chuan nga kan soizom lenga police tenge ina hetiang an lakhum fo mai hi chu azia lo khop maya aza thla khop mai ti hi ka soitel duwa hetiang awanga police an ni wanga man theilo turan in ngai big nge mani doni azielo aza thak dan keng ko tu chona ma saberin dana zo masaturani ti hi ke chukka ngai dana nia karil ro lo lang thin ania zu an do ni chuan zu do tu chuan zu pon in lo ve turani ti hi ka ngai dana ni chu tiang chi chuan hetiang ken ko ani ni la po a dan keng ko tu nge police tera hetiang an lakhum mu tur om hi azielo an man bi puite titiang man tu kherni lo ma se adan keng ko tu ngei na an khum lon mu chuan mi pui man tok tu te tan kha chuan hol roi na tham thinrim na tham chu ni ve bokani ma se ka mu china chuan an man ve zela khatiang form ha chunga tianga dik lo ron khum po hi an man ve zel chuan ka sia an man zel tura ngai la naktuk lama te chuan mu turom to lo tura nga yang eng po ni se te chuan group sang vela an soi thin pakhat kha hebi ka helmet mang hian kan ron soi fia lo nge hebi me helmet mang hian soi fia don tai ra hi ISI two-wheeler helmet te ziaka IS 4151 ISI mark ani chuan hei India ina an chin chia dan an verified nge an approve li na ni chu kha ani photta hei Vega company ni ati chuan hei Vega Jet DOT in an certified boka ta hian 218 ti ani DOT ti hi Department of Transport ti na mai nia ti chuan ni certified ania Google ina asoi dan chuan Google in ziaka ka mu dan chuan ISI in India raman import ta an hral chuak don ani chuan ISI an certified chhong le tur ti ania
chuwangin hei kalpui dan ka hre che lawa import dan chung changa hian dan ang taka import ania India rama khum tur ani chon ISI hian uncertified tur ani mela mase hemi ina DOT tele ramdang ina uncertified thlap to hi chu him tok tura ngai chu ni ve shim ani engpo ni ta sen man chu tur chung chang atluk pui te khan hetiang DOT tele ramdang ina uncertified hi ni mela mase India rama ron lu danang taka import hi chu ISI nan lo thual le thin mo man lo certified le thin ti na in zia ka ni Google alan dan chuan chu chu ka mu na na ni a seisual le hre sol te ka nei ni chuan no soi do ni comment lama ti chuan thil pakhat poi mo deuh kan soi le du chu hetiang dan an siam na chan hi ma sabera chuan kan him na turan du wang ania e poisa in choi tir hi dan reng ina atum ber hi ani lowa ti hi kan hria ta poi mo kop mai atuna po hetiang helmet tan phalo chi ISI mark chuang lo chi hi khum lo ta vekila tu man lo nga tu man an choi lowang chuwang chuanin hetiang ina atum ber chu dan khami choi kan hlo wanga dan kan zom lui tir min tum na wang zo kani tin tual thatte hetiang reng po zel ta le poisa chu ti za choi thil dang reng te po aniang chu ti za choi chu ni zel khami poisa choi mo khami tan tir ngor khami an va tum ani lowa khami awanga tan an lo wang te poisa choi an lo wang te hetiang an ti lo pha hi danin adu ber chu ni chuwang kan himna tur kan lu a himna tura danina min phut ti tura min ti ani awangin poisa choi lampang ai ma khan kan himna tura ni ti she an zom mai kha kan ti tura ni ti she ila tin ka soile soinu dan keng ko tu te ber hianin mi puite thik tur hian iti lo tengu tin adan keng ko tu te poni se aman thei tu te hian man nga mangu man miangu ti ke chu ka soi do ni mi pui te hi mai za vengu ti hi ka soi tel do tin hi chiar chuakila a thain ka sia azor tu telam hi mi pui na kan mi pui chuan kan leya kan khuma ma se azor tu telam ve thung hi teng hian Aloin Ziaka, the Ministry of Road Transport and Highway (MORTH) has prohibited the production, import, sale, and storing of non-ISI helmet. Those who violate this law risk imprisonment and/or penalties up to 5 lakhs. The rules went into force on starting June 1. While this directive was issued in November 2018. Detailed regulation for the same were laid out in 2019. All headgear sold in India now must fulfill the BIS quality guidelines. They must have ISI certification from the Bureau of Indian Standards. In Khana Zekani, Azor Tulampo hi mala ngam mathako ba hete ngani chuan azor anzuara ni chuan cheng noi nga thlenga shem memo kum khatvel zel tan thei ani thleng ani chu ti chuan hi dan ania azor tu ten walau takin an zuar mola akhum tu ten an leya an khuma kan lo man le dei si ka chuna fudon lo chu wangin hetiang te thleng mala khi ava form ve ti te hiril ruwa alo lang ve mai maya engpo nei se mi puite chuan dan an siama dan siam thei tu ten dan an siama kan himna tur kan thatla na tur zo ka thilan ti ni chuan zom maya lo ti mai hi kan ta na himna ni atin kan zom lo kan ti lui ni chuan kan choyanga min mananga khatiang zat helmet manai to kha kan fine ngai don thowa dana je dan chuan helmet hetiang helmet diklo khum he cheng sang khat choi tir tur ti khana injek thina ma se tuna hian tuna an man ho to ho hi en hian 177 mangin remna van tlang khatiang khan an mana hi an choi za turi cheng zanga ani don nge ka shelo le ya za ti nge an choi tir don ti po la hriat ani lo veina tanga man tran chaw ani awangin a choi to ten kha ka join lo soi thliat tura ngai tai la comment lama hian in po ni sela kan film kuranga hetiang kan ti lo ni chuan kan choi don thowa as helmet man ang kha chu kan choi ngai thowa chuwagin iluhim na turani mi luhim na turani lo police duty te emo eta MVI ho luhim na tur kha ni lo nang ma lu ngei kha him na turani tlan chak mi lo pon lu khong zong hena tluk thei nia
chuwangin I helmet tur kha chu ita tur ani mi ta tur ani chuang lawa I him na tok na tur helmet thatak kha khum la hetiang beng khu lo da lo deuh deuh ang hi chu khum lo photila kan ta na hi ma kan ta na tha anga dan kan zo manga man laka kan fi hlem bokang ti kha sheta ila kan zawai him tla na tur ani chu